ole me khing hian nui dan chi khang khang kan neya chung zinga pathum le zia kan kon sei don ani pakhatna aza ve nui kan ti chuan a lema kan hmuang hian an nui lui nge an nui zata wang an nui nge khriat a haka hetianga nui ching mi chu leman chang du ti khriat tu leman chang tiam zia chu engthila po an ngai danangin an che chuak lawa ambulo omte veng thong chungin an lang chuak thrin an eidu lem lo po ambulo omten an eidu chuan eidu angin an in sei ve mai thina an du tak tak le enge an ngai tu tak tak ti khriat a haka mi te ro pon he thiama ambulo omte angin an in siam ram mai thei thrin ani panhina a ful anui thrin min leya chutiang mi hu chuan ma ni ring tok ve tak ani ti i khedonia an mel khriat ngai lem lo ma po a fula nui thei mai thrin mi chu rol pol tak mian ni boka dignia an khriat chu an ti mai thina leman chang ve vak ngai lowa an lang chuak mai zera mi thak san na po ni e an ti pui thei mai zera an thinrim le lung oi lo na po an thup lowa khriat mai thei ani in ngai zon na po a thu jok nen du thina nu le pa tan chuan an thwa midang an ngai sak thiam thrin ani pathumna mui ti soi chok ching hetiang mi hi chu an huo vak lawa ne lo phei chuan kom ngai an haka agukin talen an nga a thian an kom do lem lawa an vei zong le an ngai tu an puang chok pop ngai lawa khria thiam an hak duwa ngai zong nen hak sata an nei to vek chuan het du khop mai ola king pathum zinga khian eng ber king e in dan tam ber ti kha lo soila adi kem ti khai kon comment bodonia